masa a khan Xiaofan ate khua chu a chevek ani kha Xiaofan chu lo langin mang ang tak chuan an in lampan chuan atlan zela khua ami te chu avin ma se tu ma chang tu an lo Xiaofan chu lo lang le in lu hei chuan a tlua thisena khatluya chuan a han har le chuan ru ro tam tak hi an lo langa Xiaofan chu mang ang tak chuan atlana ru ro ho chuan Xiaofan chu bai an ron tuma ru ro ho chuan Xiaofan chu hwal betin Xiaofan lo har le chuan in atang chuan a lo chuaka ti chuan anu le apa te chu a han zonga lingjing wo kha lo langin Xiaofan chu kwa pa in anu le apa a chan thu te chu Xiaofan bula ril runa tak chuan a han soya mi pakhat hi lo langin Xiaofan te thian dun chu tlang lampan chuan a kalpui ta a hepa hi an kholel kha a lo ni renga a hming chu zawi ani Xiaofan te thian dun chu tlang lampan chuan an kal zela chuti an kal lai chuan an ma a hian bis lian tak mai hi a lo langa Xiaofan te thian dun chuan an hlau hle a zawi chuan chu bis chu Xiaofan te thian dun chu ti thla lo tur le masterin an ni pahnih chu a kau thu a han soi chuan bis chuan chu mi te pahnih chu bai a lo tum talawa he bis hi ganjia gate veng tu ania a hming chu water unicorn ani master chu lo langin zawi chuan khua chuan mi pathum chia dam chuak an thu a han soya ti chuan Xiaofan te thian dun lo langin Xiaofan te thian dun chu master lampan chuan an kal phei ta a lingjing u chuan master ne na chuan anu le apa a chan thu te le chu thil ti tu chu chui chuak ngei tur chuan master chu a han nge na master chuan zan lam thil thleng te chu zotin lingjing u chuan anu le pa bula tui taka amut laya a han har le chuan thing khon hnuaya a om thu a han soya master bok chuan Xiaofan chu zot ve le in Xiaofan chuan master mongkin na soi lo tura a ti kha he chuakin ani chuan engma chu a soi du talawa elder dang ho po chuan Xiaofan chu ala hlau thonga ngain ti chuan pona chuan an chhuah te ri ta a elder thawa chu lo dingin kho pakhat po kan veng him thei lo wani a en tin nge kho vel pum chu kan ven him thei ta kang a han ti chuan elder dang ho te chu an lo ngoi thapa master chu lo tong chuakin chu thil ti tu chu chui chuak tur le Xiaofan te thian dun chu an om dan zel tur ngei tua tur chuan a han soya elder pakhat chu lo dingin katnuaya omin kana wangin omro se a han ti a elder pakhat chuan nau sang ni le za i nei to olom nang chuan a ham ti chuan elder thawa chuan katnuaya omsela kei chuan in nau som sari chi alom ka nei ti chuan a lo soi ve boka elder dang ho te po chuan an hnuaya om tur chuan Xiaofan te thian dun chu an lo soya ti chuan Xiaofan te thian dun chu an hnuaya om tur chuan elder ho chuan an in chu a master chu lo dingin master chuan chu thil ti tu chu chui chuak tur le lingjing u chu mas elder dragon suna bula a om thur tu te le Xiaofan chu dai su pi ka a om tur thu te chu a han soya ti chuan elder dang ho po chuan an lo puma Xiaofan te thian dun lo langin stepa chuan lungai tak chuan an lo thu a chuti lai chuan elder pakhat lo kalin ani hi lingjing uwa elder turani elder thawa po chu lo lang ve ngalin ti chuan elder te chuan Xiaofan te thian dun chu an bula chuan an kaltir ta a lingjing uwa chu lo hoi let le in Xiaofan chu lungai tak chuan a lo oma elder lord so chuan Xiaofan chu a bula chuan a hruaya lord so chuan Xiaofan chu lungai lo tur chuan a hrila ti chuan lingjing u chuan Xiaofan chu vakwa le in atop nan an in mang tha ta a
Xiaofan an elder in avatlen chuan elder zirlai sinian te chuan Xiaofan chu an lo cheinom na chempo king theido na mi ti te chuan Xiaofan chu an lo cheia ti chuan Xiaofan chem thinga siam chu la in Xiaofan an min peru a han ti po chuan chungmi te chuan Xiaofan chu an pe du lawa fem tu tho nan ten an manga mei che pakhat lo langin ani hi an elder fanu ani chunu chuan zirlai senior te chu puan chuan vua in elder zirlai te chu a han hawa Xiaofan chu master iaron tir ani thule anti boile chun apa bula asoi tur thu in chungmi te chu a han vawa chungmi te po chuan chunu chu za tak hian athu soi chu an zom tur thu in an lo changa elder thaw chu lo langin chungmi te chuan za na chi bai an lo buka Xiaofan po lo langin a chem chu chungmi ti hon an lak chu ala leta elder lot so chuan Xiaofan chu mithar ani thule thataka kom turin an lo hrila chungmi te po chuan thataka an kom tur thu in an lo changa elder lot so bok chuan Xiaofan chu lungai lo turin a hrila ti chuan thingpui te chu elder thawa hne chuan a pe a zanria chu an bar tlang ta a mei cheno pang chuan Xiaofan chu a ai tur te chu pe in chunu bok chuan Xiaofan chu ti tu man ti boy to lo turin a han rila Xiaofan chu a unau pa ani to thu te su soin an ti boy le chon apa bula a soi tur thu a han soi chuan senior te chuan Xiaofan chu an ai tur te chu pe khom den denin thian thataka chuan an in siam tan ta a Xiaofan lo lang le in sinister base chu phar chuakin a master tu soi te chu hre chuakin a master chu angai ve le a ti chuan chu mizana tang chuan a in meditate ve tan ta a atuk zinga lo ni a mei che pakhat kha lo lang le in a uite nen chuan an lo om du na a uite hi rupa ani a uite chuan Xiaofan chu bawin chunu chuan Xiaofan chu baw lo tur le a unau pa le a thian pa ani to thu te le anaw ani to thu te chu a uite hne na chuan a han soya elder lo so lo langin Xiaofan hne na chuan mau huna an kal tur tu te so soin mau chu an sa thiam ve reng em a ham ti chuan Xiaofan chuan an khu a om laia a sa thin thu te ngaya anei thu te chu a soi ve boka mei che chu lo langin mau chu nal tak le ne so tak hian a han sa ta ti chuan Xiaofan chu sat ve tura an han ti chuan Xiaofan chuan mau chu na tak mai hian han sa ta ma se mau chuan a lo voleta Lord so chuan Xiaofan hne na mau na ran ani lo thu le khatiang mai maya sa chum thei ani lo thu in Xiaofan chu a han shrila ti chuan an training na hmun tur chu thlengin Xiaofan po chu a practice ve tan ta a martial arts te chu zirin jingtin mei cheno pang chuan Xiaofan chu kai thawin martial arts te chu an zir dun tan ta a